a la ri lo a, remchang chuan minute 20 emaw darkar chanve pawh awm awh mai thei a, thlarau tul dan zir zir ni ta se. Pathian lehkha thu chhiarin lo ngai tla ila tha ang e. Exodus bungruk thu chhiarin lo ngai tla ang. Exodus bungruk chang hnih aw aw tang hian kan chhiar pawrh pawrh ang e. Tichuan Pathianin Mosia a bia a, a hnenah kei Jehovah ka ni, Abrahama hnenah te, Isaka hnenah te leh Jakoba hnenah te khan Pathian engkim ti theiah in ka inlar ta a, ka hming Jehovah in erawh chuan an hnenah ka inhriat tir lo. Chang rukah hian kan kual daih ang e. Chuvangin Israela hlate hnenah chuan Kei Jehovah ka ni a, Aigupta hote phurit laka ta ka hruai chhuak ang cheu a, an an bawi a inawm hi ka chhuah tir ang che u, nasa taka ngaihtuah che u in ban thar meuhin ka tlan ang che u. Chanchin tha Mathai ziak bung 27na kan chhiar nghal ange, Muni mi chauh kan chhiar ang. Chanchin tha Mathai ziak bung 27na chang 46na chang 45na atangin chhiar ang. Mathai bung 27 chang 45na atangin tin chawfak hun a chin be hliang hmun hun thlengin khawvel a lo thim ta vek a, tin be hliang hmun hun lai vel chuan Isua chu ring takin Eloi, lama sabachthani, lama sabachthani tiin a au chhuak a, chu chu ka Pathian, ka Pathian engah nge mi kalsan tihna a ni. Hei hi Sam ziaktu Sam number 22 ah chang khata te pawh khan a rawn khuat chhuak tawh a. Chu chu vawiin a Good Friday subject kha a hma khanin ka hun kha kan thulhna chhan kha khua in a zir lo a, bakah program pawimawh kohhran in kan nei tho vang khan ka thulh a. Zaina hian kohhran hote hnena Good Friday subject pawimawhna hi ka rilru a ka tintuah chiah lova, engpawh ni se Good Friday subject hawi zawnga kan thu chhiar te kalpui tur erawh chuan a remchang ta em em a, chuti chuan thupui bik awm lovin Good Friday subject tih thupui hmang te hianin sawi kan lo tum dawn ta a ni. Chuanin kan chhiar tak atang khan bul lo tan ta ila. Aigupta bawi atang Israel fate an tan lai khan Lal Isua Krista hi Jehowa, a hming ropui lei leh vana lal ber Israel fate hruai chhuak thintu Pathian Jehowa nih hian a inpuang lawk lo va, amar chu hun lo kal zela A mitlan Israel fate khawvelah hnam pakhat chauha Lalpa kan Pathian Jehovah Messiah Isua Iwe a khat an tih hi a awm a chu he Good Friday subject ah hian a bul tan nan Bible thu bul atanga kan ngaihtuah hi ka duh ta a ni. Chutichuan hetah Chanchin tha Matthai ziak bung 60 chang 20 pawh hianin heta Exodus-a Lalpa Isua kha a tirah chuan Abrahama te Isaka te hnenah khan Jehovah niin inpuang lo va, Aigupta bawi an chhuah an chhuah hma lo chuan an hnenah engkim ti thei angin ka a inlar thin a a ti a. Chutiang chuan Matthai bung 60 chang 12 ah chang 20 kan en chuan Krista a nih tumah hrilh lo hrilh lo turin a zirtir te hnenah a sawi a ni. Chumi awmzia chu khawvelah hian chhandam ngai mihring Pathianin a mi thlanchhuahna tur atan leh a chanchin tha famkim Kalvari luru hmunah min tlan hma hianin Lal Isua Krista Bethlehem atangin Kalvari tlengah Khawvelah tisa rawn chan lai pawh khan a inthup tlat thin a ni. A chhan leh avang chu van indona tang daih tawh khan Setana hi thudik chan ve atangin thudik chan ve in khawvel hi khar kip tawh a ti mai ang. Ezekiel zawn Ezekiel a bung 28 a te sai bung 14 lam kan han chhiar chuanin. Leh thupuan bung 12 chang sarih han en ila, chutah chuan van ram ropui, rangkachak ram nuam, hlei leh van leh lal ber kan Pathian awm chhun Jehovah Isua, kan Pathian Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian kha Genesis bung 21 chang 33 kan en chuan Abraham-an ram a chuan ta a, chumi ram a chuan lai te chuanin Abrahama chu Pathian hnena maicham a siam a, chuan Beersheba chuan farthing a phun a chatuan Pathian hming a lam a ni. Hallelujah! Lal Isua hming fakin awm rawh se. Chumi chatuan Pathian chu khawvelah hian Lalpa Isuan mi hmangaih em avangin vanram ka chak lam leh Lal lukhum kalsanin khawvelah mihring tisa in a rawn chang a ni. Chumi awmzia chu ngun takin an ngaihtuah ta ila. Tirhkoh Paul hian chiang em em Philippi bung hi changa chang sarih chuan mahni leh mahni intihlawmin bawi angin a lo piang a, a ti. Bible chang refer kan en zel chuan Chanchin Tha Zawna ziak bung khat chang khat atangin chang 20 kan en chuan engkim a zain a siam a ni, amah a siam lo, engmah a awm lo. Genesis bung khat chang khatah pawh khan amah a siam engkim siamtu Pathian a kha Chanchin Tha Zawna ziak bung bung khat thu chang thum chang 14 thleng kan chhiar chuan engkim siamtu Pathian tisa in a rawn chang a, pa formal nei ropui angin ropui zia kan hmu a. Bethlehem atangin Calvary thlenga kum 30 hmawr velah khan Lalpa chu khawvelah khan Setanan a thaw ti boralna tur atan tisa in a rawn chang a ni tiin Thawnkhan a zawn a bung thum chang riat chu Krista Isua lo lan chhan chu Diabolan a thaw ti boral nan a ni ti Hallelujah! Lal Isua hming fakin awm rawh se. A sawi zel a hmangaih Johana hian thawnkhatna vek bung li chang khatah chuan Krista Isua hi tisa na lo chang a ni ti tan lo chu khawvelah hian Thuhriltu der an ni, anmahni Pathian a awm lo, a ti ta bawl mai a ni. Chuti chuan a sawi zel a, Thawnkhan a zawn a vek bung a, chang 20 ah chuan mihring fapa, Pathian fapa kan rin hian mi dik takah chuan kan awm a, ni chu a ni chu Pathian dik tak a ni chatuan a nunna a nei a ti. Hallelujah! Lal Isua hming fakin awm rawh se. Chutiang a lo nih avang chuan Abrahama A koh laimia te khan Genesis ah kan en leh anga bung 17 chang kha te chuan engkim ti thei kha min hmangaih avangin mihring tisa lo chan khan chanchin tha zawn a ziak bung nga chang 30 ah chuan a mihrinna tlang chuan amahin eng engmah a ti thei lova kan chhiar tak ang khan Aigupta bawi an tang a, lungaih em em a kal hlen ku chuan ei dawn khanin nasa takin, Aw lama Lal Isua nge kha, thuthlung hlui a thuthlung thar inkawpin kan sawi tiang. Chutah chuan chhanchhuak ngai e, chhanchhuak ngaiin khawvelah, Aw Babulon lui kama te an tap a, lungai a chhanchhuah tu, chhanchhuak tu ngai. Chutah chuan Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian chuan, Chuti Jakoba fa te zingah Josefa kha Aigupta bawiah tang tunin unauten a tawi zawng an hralh atang khan Lalpa remruatah chuan Aigupta ramah chuan Lal ber Faro dawttuah chuan Governor chuan a lo thu ta a, Pathian remruatah chuan chutah chuan chhanchhuak thei turin Mosia hmang chuan kei Aigupta bawi atanga hruaih chhuak tur chuan Lalpan mi tir a ni, awm a ka ni tiin an puang chhuak leh ta. Chu awma Pathian chu Mathaia bung 28 chang 19 20 ah khan khawvel tawm hma lo chuan i hnena ka awm zel ang a, khawvelah hian chanchin tha in hril ang a ti. Chumi chanchin tha kan hril thei hma chuan Lal Isua Krista chu khawvelah hian Inngaitlawm takin khawvel mihring te reng reng hi aw van indona tang khan Lucifer leh Diabol leh Setana chuan Eden huana pawh khan bung Genesis bung thum tlang li ah thi te su e tiin Eden huana thei rah kha rul hmang khan a bum a thudik chan ve hianin thei Eden huan thei rah zawng zawng thein in ei thei em rul chuan a ti ta a. Maro chuan ei Amaro chu Evi chuan ei thei e Maro chuan lai taka mi chhia leh hre hriat thing dah erawh chu kan ei thei lo a ti a. E rul chuan amah angin infing dawn avang a nih chu a va dam thin em. Khawvel hian zirtirna maksak tam tak a len bo a awm a, thudik chan ve Bible hrul a Setana a rawn inbuah a rawn inbuatsaihna leh a rawn tan thin ah hian nasa takin heng kan kut ni vang hla Good Friday kan tih te pawh chu zirtawp ni tha tihna ni mai lovin kan Lal Isua Krista khawvela Ni thum ni ah a tho leh ang. Kristan hrehawm a tuar anga ni thum ni a tho leh ang tiin. Chanchin tha Luka ziak bung 24 chang 44 tanga li riat kan en chuan Lalpa dan thu chu Zion atangin a lo chhuak anga Jerusalem an puang ang tih kha a ni a. Khamian puan theihna tur khan a zirtirte hnenah khan thlarau fin an ti khat a, khawvel finna leh khawvel sakhuana lam ni tawh lovin vanram chabi Peter te'n a pek chhan chu khawvela Lal Isua Krista kha hrehawmna tinreng tuarin an bei a. Chutah chuan an beihnaah chuan kan han thlir thuak thuak ang a. Zainei hian i Lal Isua mihring tisa lo chan lai khan pawl tam tak kha an lo awm a, chumi pawl te chu ah kan keu vek lo mai anga ka keu vek dawn chuan sei dawnin ka hria pawl 15 zet kha ka practice na chuan sei khawp mai a, chu chu tawi zawngin kan keu kan sawi pawt pawr anga mihring tisa a lo chang lo sela. Entir nana thuthlung hluiah khan Mosian a hruai lai khan Sinai thlalerah khan aw Sinai thlalerah khan Mosi ṭhuihruai te rawn kal tir suh chuti lo chuan i ṭhuihruai te hi an bo an thi vek mai ang a chhan chu Pathian ropui zia kha mihring hmel khan a dawngsawng thei lo a nih chu. Chumi avang chuan min hmangaih avangin thuthlung thar ropuina siamah chuan Mihring tisa angin chhandam ngai tlantu mamawh te kha thuthlung luiah khan Mosia hruaina mai kha tawk zeu lo va, thuthlung tharah amah ngei chu mihring tisa rawn chang turin thuthlung thar ropuina chu Pathian hmangaihna tawp nei lo chuan a hnampui Israel te tan chauh ni tawh lovin hnam tin chi tin te tanah hranna thitchhenna zarah a hmangaihna vangin khawvelah Bethlehem atangin Kalvari ah khan pawl hrang hrangin an do a, chu chu pawl lian ber chu Farisai te a ni. Farisai te chanchin chu ka sawi vek lo ang, pawl 15 an awm a ni kha hun laiah khan Farisai te an awm a, Samari mi te an awm a, chutah chuan Galili mi te an awm a, Sadukai te an awm a, chuan Saphun te an lo awm bawk a, an chu bakah Nazareth mi te, Dan hre mi te, Sanhedrin te an awm a, Zelote pawl te an awm a, chuan Assassin tih te, Essenes tih te, lehkha ziaktu te leh Heroda pawl leh chhiahkhawntu te leh synagog te an awm a ni. Chungtiang chuan pawl hrang hrang te khan thudik chanve hmangin an bei thin a, hnawk an ti a, chutah chuan amah an khen beh theihna tur leh khawvel ata ti boral turin an bei char char thin a ni. Chumi an bei vang chuan entir nana chanchin tha Luka ziak bung 23 chang 12 ah khan tukin zing lamah khan kan lo ngaithla tawh a, khang hun laiah khan lal pahnih an awm a, chumi lal pahnih te chu Isua hun lai amah dotu Pilata kha Pilata hi Judai ram lal a ni a, chuan Heroda hi Galili ram governor ve ve a ni a, an inngeih thei lo va, an intai reng a ni. A chhan chu khawvel dana lal ropui an ni a, hausakna te, thil tihtheihna te, an ram awpah khan nasa taka rorel theihna leh a power kha, powerful nei ve ve kha an duh thin. Amaherawhchu chu khami ni taka Lal Isua Kheng bet tura Juda te leh Farisai te leh khami dan hremi te zawng zawng khan an bei a, Lalpa Isua chu hnawk an ti a, khawvel ata lak chhuah turin a aiah Barnaba, Baraba maw kha? Barnaba ni lo, Baraba. Baraba kha mi tawrawt enge sua hmang thin. Aw ropui tak tak te pawh a do ngam thin kha a ni a, chu chu tang turin thu an lo thlung a, amah chu duh an thlan tir ta a. Kha mipuite amah reilo te a Hosana tia lawmtu te kha Hosana rawl a danglam a ni reilo te ah khan tunge ka chhuah zawk dawn an tih an buk ah khan Lalpa Isua an tih hi thleng bet rawh. Baraba kha chhuah rawh an ti ta thung a ni. Chumi tualthattu leh khawvel dan a mit rawt leh hnawksak em em a kha chhuah tur khan an duh ta zawk a ni. Chutiang chuan kan khawvel hunah hian tun hunah pawh hian he thuthlung thar Lal Isua Krista thi a thaw leh hnu pawh hianin. Hei Good Friday kan hman thin ah hian ngun takin an inngaihtuah ta ila, khawvelah hian chumi khami kohhran pawl huang kan va den sawiselna lam a ni lovin thlarau lam indona darah chuan pawl tam tak an awm awm e. Chumi pawl tam tak kohhran Kristian te zingah pawh hian a ru lang rawtin sawi a ngai tawh a, ser tan lo unaute Pathian a minung pathumin thluk in thurual tih anga Babylon thuruk ina a zirtirna anga lo sal bet tawh te chuan Kristianna life angin enge Lal Isuan Kohhran a phun tawh hnu a thlarau ah khan Cornelia te chhungkua ang khan khawvel tisa dana leh khawvel sakhua da dana piangthar tha em em nun tha nun tam nei leh fel Engkim mai zuk leh hmuam a fihlim, nun kawng en eh nun kawng tha tak tak Kristian chhungkua lo din te tam tak kan awm a ni. Amah chu Lal Isua khan khang kha tun lai hunah pawh hian Lal Isua hling rawn tlan lai ang bawk khan pawl hrang hrang te kan den lam ni loin Pathian thu lama kan buk chuan Lal Isua'n piangthar tinga piang lo tam tak Kristian te zing hian buh lem an awm ta a ni. Chumi vang chuan bu leh mata tak rama min lak chhuah ta tur atan chuan khawvel hi nichina kan sawi chuma hruai kan sawi tak ang khan Ezekiela leh Isaia ten aw nang hi ni maw khawvelah mi ten an en huai huai chiah Seol ah an pai tak che ni tih an ti a chung chu Dan bawhchhepa Setana thupuan chhuah bung 12 chang sarih a ni chiah kha an ni a. Chung chu van indona tanga ro paih thla tawh sual Setana te chuan thudik chan ve in sakhuana in Bible hmangin Paul huang hmangin Christian life hmangin khawvela hian thudik chan ve nichin a ka sawi tak Genesis bung thum chang chang nia Tawngkam dam tein hmangaihtu aw ni awm takin thudik chan ve in khawvelah hian Christian life angin rawng kan bawl tur a ni. Paul a chhandamna awm hlei nem kan rin phawt chuan kan ti a, chutah chuan a kan rin phawt chuan tih hian thudik chan ve hi Setanan a duh tawk em em thin a ni. Entir nan Efesi bungni changriata chuan tirhkoh Paula chuan Krista Isua a thihna leh a tawrhna tawh a tawrh tawh avang zawkah hmangaihna kohhran a rawn phun a, Efesi kohhran te kha aw Pentisco Pentecost nia Thlarau Thianghlimin kohhran a phun tawh te Isua hming a sual ngaihdam a chang tawh te kha chang zel tura thuamte hnenah chuan rinna avanga khawngaihna a chhandam chang zel tura chu inrinna chu Jakob-a chuan a nem nghet ta a. Jakoba bung hi chang sawmpakua 24 thleng kan en chuan rinna ringawt ni loin thil tih avang mi thiam an chang a. Abrahama chu ring a, Moria tlang fapa mal neih chhun a tlan a, chumi hma chuan Noan a ring a, lawng tuk rawh tih a tuk a. Chutiang chuan Apostol ho ten Lal Isua thu pek thu rochhiah zawmin Lal Isua Krista hming a sual ngaihdamna khawvel ata min lak chhuah theihna tur ata a ram luah thuthlung min pek ah chuan an lo in chantir thin Isua Krista hmingin. Chumi vang tak chuan Matthai bung 27 chang 26 a kan chhiar tak ang khan Eloi, Eloi lama sabachthani tia au chu ka Pathian enga nge min kalsan a tihna lai tak kha. Aw, engatinge Lal Isua Krista kha khawvelah van ange chhiar sen lo te khan Rom sipai te kha thin darh vek thei ni mahsela mihring anga lo piangin bawi anga an siamin mahni leh mahni inngaithlawmin Mihringin Lal Isua Krista, Messiah Isua Pathian awm chun kan hriat thei thiam theihna tur atan mihring tisa a lo chang lo se nang leh kei hian chhandamtu kan nei dawn lo. Chumi avang zawk chuan mihring anga lo piang bawi anga lo lo bawi anga a insiam mahni leh mahni intikthlawmin a ti. Chu tak chu Patmos Tiarkar hmangaih Johana khan thupuan chhuah bungkhat chang riatah kei Alpha leh Omega a bul leh tawp ka ni. Thupuan chu bungkhat vek chang 80 ah chuan ngai teh ka lo thia ka lo nung leh ta a ni. Kei mithi khawpui kawngkhar chabi pawh ka nei. Chu tak chu Petera te hnena Lal Isua'n aw vanram chabi Mathai bung 60 chang 18 a pek kha. Chu vanram chabi a tih chu Lal Isua ram kan thlen theihna tur atan Lalpa Isua hian Bible hian plural form tam tak a hmang thin a ni. Chumi plural form tam tak a hman a chan chu khawvelah Setana na thaw tih boralna tur khawvel hi Setana thunei na ram a nih avang hian hriatthiam hi har kan ti em em thin a ni. Chuan sawi tur tam tak point tam tak awm bawk mahse a point pawimawh zual ka lak chhuah duh pakhat kha ka note em aw kan en teh ang. Kalvari tlang luru hmuna pawi pakhat ka lak chhuah hi point paruk. Khawvel a lo kal khan a thih dawn khan khawvel kha hminga an ngam lo Setana leh Diabola ten biakin puanzar a thler a, pahnihna chuan khawvel a lo thim ta a, bung chang ri fat chu sawi vek lo mai tiang. Chutah chuan lir a lo nghing a, thlan a rawn inhawng a, Lung a lo lum sawn a, a thaw thaw lehna a lo awm ta. Chuan puan zai sin a thawh san. Helai bungchang ka lo la chhuak a, bungchang ri far ka la vek a. Amaherawhchu chu puan zai sin a thawh sanna lai tak hi khawvel thil zawng zawng leh khawvela kan inthuamna zawng zawng khawvel ata rama kan inthlen theihna tur atan Lalpan a kal chhuah san ta tihna a ni. Chutichuan khawvelah hian Lalpa Isua Kraws lerah min thlan khan engtin nge a point ka lak chhuah duh pakhat kha vawiinah ka nawt nasa khawp mai a, marawh chu a mak ang reng khawp mai. Ka thusawi tur kha chang leh a inphir deuh thin a, marawh chu a tha. Good Friday subject pawimawh takah hian kan hriat ngei ngei tur pakhat chu Cross hi Phoenician ho ten rei tak hi si lo, nung si lo ah an khen bet theihna tura hnam BC hun engmaw zat an siam ah khan Lal Isua Krista hi an kheng bet ta a. Chu chu diriamna, cheksawlhna, elsenna in khawvelin Cross an siam a. Chu chu Asia ram khawmualpuia te, India te, Europe ah te nasa takin a dar ta an inkheng bet thin a. Khu Middle East ah pawh khuan tunah hawi ram an ti nge maw chuan an inkheng bet zauh zauh thin a ni awm e. Chutah chuan ka point ka rawn lak duh chu Lal Isua Krista Cross lerah khan thu hi voice ri a sawi a, ngun takin lo ngaithla ta ila. Pakhatna chuan Chanchin Tha Zawn a ziak bung sawm pakua chang sawm hi pariatah hian ka tui a hal e a ti. Khawvel hi tui tam tak mihring awmna a ni a, tupuan chhuah bung 17 chang khat kan en chuan hawhte tui tam tak chunga thu naw chi zuar thutna chu ka en tir ang che, chumi chu khawvela sual Setana leh Diabola leh nge bu lem ho in tel khawm laka ta Lal Isua Krista hi mihring te hian Pathian chhandamna an chan theihna tur atan a rawn au chhuahna a ni a. Chutah chuan a pahnihna chuan ka pa a ni hi ngaidam rawh Luka Biak bung bung 23 chang 34 ah ka pa ka pa a tia lawm tih vang hian then tam tak te chuan van ah hian a pahran emaw aw Lal Isua Krista hi in pa fa ah in tluk ang emaw an ngai tlat thin. Chung chu rin dan bik loh chuvang chuan chanchin tha bik hi kan inhrilh a ngai a ka pa a tih chhan kha Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim a nihna chuan Pathian nihna famkim ropui zawngin mihring hian Pathian mihringte hnenah, ringtute hnenah hian Pathian ropuiin a inpuan chhuah duh thin a thi. Lal Isua thutlung leh a Thlarau atang lo chuan tumah Lalpa ka Pa Isua Krista Lalpa an ti thei lo tiin Korin mite hnenah khan a rawn sawi a ni. Chumi avang chuan A vawi thumnaah chuan vawiinah ka hnenah Paradis i chawl ve ang tiin a dinglam leh veilam a kheng dat awm a, an sawi danah chuan Tita leh Dumaka tiin history zawngah chuan an sawi a. Mar chu Bible history zawng leh eh film angah khan chuan a veilam ami te pawh kha a kawk thin a. Bible nen tum ber zawk chu dinglam ami hnenah chuan a veilam ami khan Pathian fapa a nih chuan inti dam la keini pawh min ti dam ve ta che a ti a, ding lam a mi zawk chuan chuan Pathian meu pawh i hlau na nge ang khat rengin khen be khen be in kan awm hi keini zawng kan sual man chauh a ni khen be in kan awm a ni ti chu chu cross ler thleng khan Pathian Isua mi tih hretu te chuan direct in van ramah kal tir hallelujah chuvang chuan Pathian Isua hming a sual ngaihdam a chan lo hi thihna a ni chuchuah chumi avang chuan Johana khan Jitha zawn a ziak bungria chang 24 ah chuan hringhran a rawn chan lai khan a ni chu ka ni, I am who I, Pathian awm chhun lei leh van a khat, Immanuela, Isua, kan sual re tlan tur atan mihring tisan Satan an thawh ti boral nan lo kal ka ni zawk ti kha a hrilh a hrilh thin a ni. Chutiang chuan a point pali na chuan cross ler a aw a nia cross ler thu a nia hi. Hmeichhia ente i fapa kha John a bung 19 chang 27 ah a nu Mari nge kha mihring dan angah ni lovin Pathian danah chuan hmeichhia a ti mai ni. Chuvang chuan Bible thu Lal Isua tawngkam i kawng hrang hrangah chik nun a ngai chanchin tha dik kan inhrilh theih na tur atan pangana chuan ka Pathian engah nge min kalsan? Matthai bung 26 chang 46 ah. Chuan a parukna chuan ka pa i kutah ka thlarau ka kawl tir e. Chanchin tha Luka ziak bung 23 chang 46 ah. A tawp berna chuan John-a chanchin tha John-a ziak bung 19 chang 30 ah chuan a kin ta. Khawvela ti tur pawimawh ram tam tak chu khawvel hun hun ruk an ti fo thin hei number ang zawnga te tu te chuan an sawi thin a. Chung chu khawvelah hian Lal Isua Krista hi a ti tur zawng zawng chu ni ruk nia thil engkim a siam a, a sri nia chawl a malsawm. Chutah chuan Lal Isua Krista hian khawvel nikin nia a lo kal dawn ta a. Chu nikin nia lo kal hunah chuan Lal Isua a Lal Isua min neitu leh Sam ziaktu chuan bung 75 velah ka sawi sual mai thei a, aw Sam Sam ziaktu Davida chuan ti zawk hian a bung chang te te keu den den loh hian chuan sawi sual hi tauh awm a. Lalpa mitin hming a ziah hunah chuan chu mi chu chuta piang a nia, sawmi saw sawta piang a niang tih a chhiar dawn a ni. Chuvang chuan kan pianna ram hi pawimawh em em dawn a, Lalpa Isuan piangthar a tia piang lo Kristian tam tak hmuh lem te hi ka tawng hi tukin chu vawiin chu hma lama kan tir ko in a puan ang khan tawngkam hriam deuh kan hman chhan hi kan hmangaih lo vang a ni lo va kan ringtupui te Lal Isua hmangaih kohhran member te inah a an dawn sawn thei zawkna tur atan Lal Isua nge pawh khan engtin nge tih a ni chu ka ni in ti in awi lo chuan insual nei reng in thi mawlh ang. Chu chu tawngkam hriam deuh a hman duh thinna chhan hi a hauh duh thinna chhan hi a hmangaih vang a ni. Chutiang chu a lo nih avangin Vawiin Khawvela hian Lal Isua Krista chanchin tha dawngsawngtute hi lawmna te, ropuina te, khawvel ah inleh lo changkanna te, khawvel hmasawna te ngawr ngawr hi Lalpan kan lawmna tur atan min then lo. Amah chu thuti mena chuan Kohhran hote Lal Isua thutlung fate thutlung malsawmna ramah khan chuan Abrahama te, Isaka te leh Davida te, Solomona te thleng khan thutlung fate khawvel ramah mi hausa ber leh mi ropui berah a hmang thung. Chung chu Lalpa hian a tul leh a hmun a zirin a mihringte hnenah a manpui siam, a thutlung mite, ramfate hnenah hian engkim hi kan ta a ni a. Natna te, khawlohna te, malsawmna te, anchhia te pawh min lawh tir thei. Chung zawng zawnga chuan vawiini hian Good Friday subject pawimawhna chhan hi Lalpa Isua Krista heti khawp a min hmangaihna chu Aw Kalvari luru hmun an kalpui lai khan Van angel pakhat lo ko hla sila, Rom sipai te leh dotu te leh elsen tu te zawng zawng kha a rawt chimik vek thei. A mar chu mahni leh mahni in ngaitlawm in awn elsen na zawng zawng leh an chekso na zawng zawng te kha a phur zo ta a. Mahni leh mahni kha in ti dam thei. Mahse puithiam lal te leh kawng a kal mi te khan an elsen a, nang Jerusalem Temple thiat a ni thum chhunga sa leh thei i tih kha Pathian Fapa inti si, inti dam rawh, amah mi pawh inti dam thei si lo an ti an elsen. Chutiang chuan tun thlarau inbelna ramah hian he Good Friday ni pawimawh tak mai kan hman thin ah hian aw nau thuthlung fa kan ti lo thei lo va, thuthlung fa kan tih chu Kalvari tlang lu hmunah chanchin thla lu ka ziak bung 22 chang 20 ah te Chanchinṭha zawn a ziak bung 19 chang 34 thum li ah te a nak thianghlim ah thisen leh tui luang chhuak hi min hmangaih avangin a nak thianghlim ah thisen leh tui chuan khawvel chitin hnam tin te min lo thlan ta vek a. Chu chuan chanchinṭha famkim aw min thlanna vang chauh zawka chhandamna chanchinṭha min pe a. Chu chhandamna thu rochhiah min pek chu khawvel zawng zawngah kal ula chanchinṭha hi ril rawh u. A ring a baptisma chang chu chhandam in an awm ang. Chu mai chu la duh tawk lo. Mathaia chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan tiin a rawn sawi a. Chu chu Pathian famkim nihna kha kan hriat lo hlau em em in chatuan Pa Immanuela kha Bethlehem atangin Kalvari ah khan Fapa nihna in a rawn kal a. Chu chu Thlarau Thianghlim tih chu Kohhran a phun atangin Lal Isua chuan zing ropuina nen lo kal hun thleng tura Lal Isua Pathian famkim kan hriat a, a hnena kan chawl ve theihna tur atan He Good Friday subject hi a tak a, zirtawp ni tha ni mai lovin a thuthlung fa kan tih chu Lal Isuan a tawp ber nan thuthlung fa ni awmzia hi tirhko ten ram an chuan a, Lalpa Isuan van ram chahbi a pek a, Pentecost ni a thia tho leh hnu khan thli 50 ni ah khan kohhran a din khan. Tirhko te thil tih bung thum chang 24 ni nga chuan. Abrahama te leh Samuela te awm a chintu hnun hlengah hian nangni hnenah hian a ni. Aw, chu ram chanchin tha chu thuthlung zawng zawng chu an rawn sawi lawk. Nangni ho hi ni ka thuthlung fate chu ti Hallelujah Lal Isua min fakin awm rawh se. Chutiang chuan thuthlung hluia thuthlung a pek Abrahama te, Isaka te, Jakoba te Pathian a kha. Thuthlung thara hian Messia Isua an haiak a, kan hnena Good Friday dik hmang turin Lalpan thuthlung fate min kuangkuah a, nikini ropui taka lo kal hunah chu ram ropui kan thlen theihna tur atan Aw Lalpa tan inbuatsaih turin Good Friday tha chanchin tha dikah Lal Isua miten chanchin tha hi inhrilh ila hla inkai harh ila Lalpan a thuthlungah hian a lo kal leh hunah chuan khawvelah thuthlung nei lo te, ser tam lo te, Babylon thurukin a sal bet tawh bu lem tam tak te hi Lal Isua hring rawn chan lai pawl tam tak ang khan an elsen tute zawng zawng kha Lalpa Nikinia chuan a hre ngai dawn lo. Chuvang chuan a ding lam a mite hnenah chuan ka fa bo bik tur khawvel siam tir atan in tan ram buatsaih chu chang ru te dawn. Chuvang chu Good Friday dik hmang turin Lalpan a thu kan zuvai tan a hrau in mal min sawm ta rawh se. Amen.